Umm thlirtute chibai vek ule vawiin hi September ni khat sanghnih 25 thawh tan a ni a tunah hian hei helai hmunah hian hei kan thu khawm a vawiin ni ah hian Pi Vanlalrovi te sawhthing hmun kan thlawh chak dawn a yma Ramlaitui branch ten kan thlo dawn a an ni hi chhungkaw lamah harsatna lian tak mai an nei a. Tichuan tunah hian hei kan thalai te an thlam kawtah kan awm khup tawh mai a tichuan chhung lampangah pawh hian hei an thlam chhungah tichuan vawinia thawk chhuak a hi mi 51 kan ni a in lampangah thlanmual hmun lamah mi engmaw zat an awm bawk a ni tichuan thleng kim tawh turah ngai ila. Helai chu inthlak mek a he lampangah hian kan chhuk lawk ang. Thalai te nia lampanga hi chunga na lo ho a ni. Vawinia kan hotu tur helai hi Pu Zia lo thu a ani hi min kai hruai ang. Helai hi u nghak te a nia tunah hian hei kan bung tan mek a hei hi pi Rovi te sawhthing hmun lai khuku hmasir an awm a tihian tlar phei vek mai a ni chuan hei he lama hi an an sawhthing hmun hi tihian aw khu khu lai khu pu zara te an awm a tihian kan tuam chhuak nghal vek bawk a ni. Hei helam panga te hi an bung a chuan helamah hian kan phei ang. Umm helama hi hei saw lamah sawn saw pu hming te a te an hma sir a chuan hei an sawhthing pawh hi tha khawp mai. A then hi chu a ro ve tawh a. He lamah hian kan phei ang hei pu daia te hei pu sang dinga te en chak dawn lutuk pu daia hrehawm em hrehawm lo maw umm uluk dawn ti ru aw. Pu Sangdinga hrehawm em helai hi hi nula baby te lamah hian kan phei leh ang. E hei ro te chau em tute muang ten ti ula ni sa bawk sia. Le lo hawi ru le lu le i thian deuh kha lo hawi tir la um mai eng te hre awm em um chungah muang te in aw pu thang te a hre awm em um saw lai saw saw pu dawla te an hma sir a. Umm kan chawl a tunah hian kan bung leh tan chiah a kan thalai te vawiin chu ni sang reng sia an chau viau mai thei ni tichuan he lampang nikum lama an thlam awmna lampang hi kan hawi phei ang saw lai saw nia tihian vawi khatah kan tuam chhuak vek a thlam mual te kha chu kan thlo zo vek tawh a. Pi Rawite chhungkua hi an lainat awm khawp mai a, a fapa Andrew Vanlalhriata hi a natna tawrha hi a khirh em em mai a. Mizoram doctor te chuan phai lam an refer a, lu lam pangah hian fel lo nasa hle mai a, a taksa hrang hrang te a kawnga chin thlang lam te pawh che thei tawh lo a, chutiang chuan aah. Lainat awm em em mai ni Andrew hi chuan tunah hian Gauhati hospital ah an awm mek a a lu a lu ruh chhung a lu hi an phel a ngai a ni a thluak a kha ti danglam tu kha a awm tlat avangin chu chu Mizoram ah chuan Mizoram doctor ten an khawih ngam chiah lo a phai lam an refer kha a ni a tunah hian an zei tan kar hmasa August ni 30 khan an zei tan a Guwahati doctor te an fak awm hle mai a hlawhtling takin an zei a hemi a lu chhunga a thluak ti danglam tu a kha za 80 a hi an la chhuak tawh a tichuan a taksa te hi a chak tawk loh an hlo avangin ahh an la la chhuak vek lo an la zei leh zel turah te pawh ngai ta ila chu chu a dinhmun a ni a u Rohit te chhungkua hian lainat awm khawp mai a ti hian Pathian mi ten min phal tak tak ten phai doctor ten an han refer takah chuan sum leh pai tam tak a ngai dawn a ni tih a kha ahh Ramlai tui kan khawtlang atang pawh thil pek tam tak an dawn a rinawm a, tin chu mai piah lamah chuan hmun hrang hranga u leh naute chhung leh khat aa hmel hriat pawh ni lem lo khatiang ho khan sum leh pai tam tak pawh a fapa nunna an chhan theihna tur atan hian tam tak kha an pe ni tih te pawh aa mi tlangkam atang te kan lo hre ve a, chung zawng zawng te chu vawiin ni ah hian kan han ti ri ve duh a ni. Chuan hei kan thalai te an rawn zo chho tep tawh a ni an rawn chho vut vut tawh mai a an lo thlir zel ang a a hmuhnawm dawn khawp mai a kan thalai te vawiin ah hian Mizo tlawmngaihna tanpui ngai te tanpui tu nihna a kha Uaime ramlai tui kan branch pawh hian kan lo la chhawm nung ve hle mai a erawh chu. Uaime kan hruaitu kan branch hruaitu ten vawinia rorel thiam takin ro an rel a tichuan vawiinah hian hetiang hian ah tanpui ngai te tanpui turin kan thalai te vawinia u Rohit te sawhthing hmunah hian kan feh a mi sawmnga chuang zet kan bung a ni tichuan tuna kan hlo thlawhna mek hi nikum lama an sawhthing hmun a ni a. A la tha em em mai a, tichuan saw lampangah sawn ah thlam awmna piah lampangah khan thlam piah lamah sawn kumin an vah thar chumi hmun pawh chu kan thlawh sak leng a saw lampang saw a ni a chute chu kumin an lin tharna vek kha a ni a kan han sawi lang ve leh hrim hrim a ni chuan in lo thlir zel ang a hei an lo chho hnai fu tawh mai a a lu an rawn thleng chho tep tawh a ni ruam chhung vel khan thlo a sawhthing a la tha si a. Umm khu khu lai khu he lampang hmasirah hian ka thianpa dawla te an awm a. Saw lampangah sawn pu dai lo te an hma sir a thingva tui lian a so in a so vut vut mai a ni titu pu dai a kha saw lai thlam chhakah sawn saw lukhum var khum saw a ni a. A awm a hma sir a umm saw rawn bai bai va va mai a. Tin thil pakhat kan sawi leh duh chu nichinah khan kan sawi tawh tho a kumin 2025 kan hruaitu yma branch hruaitu te an chhuan awm khawp mai a. Kan secretary te kan president te an fel khawp mai a kan khawtlanga eng emaw tia phungbawm ngai an awm chuan an beng a var em em mai a kan branch hruaitu te kumin kum 2025 hian an tha khawp mai tih kha kan sawi lang ve leh duh hrim hrim a ni hei vawinia pawh Puma Siaman min ho a. Kan president te hi Aizawl lamah chhungkaw lampang eng emaw buai ve deuh hlekna tulna avangin an awm a vawiinah hian hei kan secretary min ho a in lampangah. Kan hruaitu dang ten an lo ho bawk a ni. An lo chhuak chho tep a ni. Kan zo tep a. Umm. Umm he lampanga hi hei kan youtuber Pu Dawla tam tak chuan kan hre theuh turah ngai ila a hma sir a ani hi fel khawp mai a a youtube channel pawh hi tam tak tan chuan a bengvar thlak em em mai a keini pawn kan eng nge ni keimahni hmalakna kawngah kan kal zelna turah ama zarah hian kan kal chho ve bek bek thei a ni tih kha kan sawi duh a ani hi sap tawng hi mizo tawng kan tawng ang chiah thiam a ni a pu dawla hi vawinia hian a mimal tak pawn kan sawi lang ve duh hrim hrim a ni tichuan a youtube channel ah hian ah ani hi chu thil eng emaw kan ramin a mamawh tur kan thlai chin te khang ho zawng zawng process dan vela kha sawi lang thin a thil engkim mai kha bengvar thlak em em mai ni mizo nu mizo pa tan chuan a hlu em em mai a. Kan zo tep a ni ni sa khawp mai an chau viau in a rinawm a saw lampangah pawh sawn saw an awm phei vek mai ni vawi khatah nichina kan sawi ang khan an saw thing hmun hi a zau ang reng khawp mai a marawh chu kan tuam zo nghal vek a ni hma khatah kan hmang chho tawp mai a mi sawmnga vel deuh thaw kha kan bung tlar put mai ni hei helai hi. Rawn awm tawh a. Kan zo tep a ni. Kan hruaitu te hmalakna zel a ni a. He lai hi utai te te u nghak te te hei kan secretary Puma Siama te an nia. Mahni hmalakna zarah vawinia uaime member tam tak thalai rual kan hnatlang a ropui a lawmawm khawp mai a tanpui ngai te tanpui turin kan thalai te an insawr chhuak a. Umm u nghak te hi tun hma hlo thlawh chak ek kha a va han pui hiau hiau ve umm u tai te i chau tawh em u ze te in chau tawh em le la chau vak lo tiraw la chau vak lo tiraw umm umm. U nghak te pawh vei lam leh ding lam nen hawl kual vel zuk zuk tawh mai ni. Deuh vang vang thin la. Pu Rammuana te in chau tawh em? Saw lampangah pawh sawn sawn awm phei vek mai ni. Lo chho zel ru khalai vel kha awi chhiah. Kan thalai te inpekna vawinia chuan hei aia hlu tur hi awm chuang lo. Hei hi kan Mizo tlawm ngaihna tanpui ngai te kan tanpuina vawinia Uaime Ramlaitui branch in ti tak maia kan Mizo tlawm ngaihna kan lo la vawng a hi a ropui khawp mai a branch aiawh pawn lawmthu kan sawi ve hrim hrim duh bawk a ni. Chunga i chau tawh em? Mi sasia in chau viau mai thei a ni. Detail ham bawrh bawrh chin teh. Hei vun thlo chak em em chak lutuk chak lutuk hei. Chuan mami hei mami Lingpui i kut i sat alaw? Baby kha va tawng duh lo ve. Pisa tuar sual ami? Sual lo tiraw? Helai hi Pu Dai ah a awm a, Pu Dai hi. Vawinia kan hnathawh dan tlangpui a hmuh dan te yma Ramlaitui branch in hetiang ang kan la kalpui hi tha tih dan te han eng emaw sawi duh a nei ve tura kan ngai a, han biang biak lawk na kan nei dawn a ni. Pu Dai eng nge vawinia kan hnathawh dan te hei Pi Rowi te an chhungkua in harsatna lian tak mai an tawk a, chutiang chuan dinhmun nia vawinia hian yma Ramlaitui branch ten an sawhthing hmun kan thlawh sak a. Kan khawtlanga tuamhlawm ngai ang chi an awm hetiang ang kan kalpui hi i hmuh dan te tha i ti em tih laiah khan min han sawi sak vel a. A tha ka ti khawp mai hetiang thil intih sak hna inthawh sak hi maw chuan bakah Ring deuhin tawng rawh. Aw mite hi kan theih dan te hi inchen lo a dam lohna han tawh hi chuanin hetiang anga han tihbawm hi a lawmawm riauin ka hria a. Tin bakah mi vanga kan mawi chang te a lo awm a, mi keimahni vanga mawi chang te an lo nei ve a, chuvang chuanin vawiin ni kan hnathawh ang hi chu nakin thleng pawhin yma te hian tih zel tlakah a ngai a ni. A lawmawm e. He pu dai chungah kan lawm e. Pu Hmingte hi helai hi a awm a, ani hi hmasir char char a, engemaw han sawi ve lawk duh te i nei em? Vawinia kan thalai te. Heti zo zai mai mi sawmnga chuang zet mai Pi Lalrawi te sawhthing hmun kan han thlawh sak hi eng nge hmuh dan te tha i ti em kalpui zel tlak a la ni em tih te kha han sawi ve lawk la. Umm nia tiraw vawiin hi a ropui ka ti khawp mai a i ramlai tui a bik takin kan branch OB te leh executive ang te pawhin an hmalak nei ropui ka ti a chutih rual chuanin damlo Zaipui tak tak a nia khu Tlangphai lampangah harsatna tawkin an awm mek a, an beisei leh an lungno an lungawina tak erawh chu kan then lawng tih chu ka ring a, amaherawh chu kan hruaitute hma lakna a ropui ka ti khawp mai. Umm a lawm awm e, U Hmingte chungah kan lawm. Biak hi te in la lang ve lo tiraw lang ve rawh aw. Umm thawhkhatna kan zo ta tunah chuan kan duh tawk rih lawk a chuan a piah ta ring thar ami rawn ti lang leh dawn ni hei le tunah hian bill hetei mami ten an lo a ei teuh dawn mi chuan hei dawl a te umm hei mai ang ni. Bill an ei suah suah hlawm mai hei hei kan camera man pawh ei ve a ni hi. He mite hian an ngah hle a ni hei. Bill people bill people thingpui a awm si lo a bill an ei char char mai a ni hei. Bil khawthlir an kal kan ti. Hei kalna apiangah bil a ni tawp mai. Umm tunah hian hmalai kan chawl a hei kan bung tan leh dawn a tuna kan bunna lampang hi ring thar lampang a ni a nichina kan bunna hmasa kha. Nikum lam a mi ni a, hei hi an sawhthing kumin a an sawhthing lin tharna hmun kha a ni a, a tha khawp mai a, hei kan tha lai te ni sa fu mai a vawiin chu marawh chu zawh sak vek law law khan duh a kan zo dawn a ni he lampanga hi u hmingtea te an awm a pu mama te u tuangtea te. U nghak te a hu lampang a khu khu a in tlar put mai a ni tichuan vawiin ni ah hian han sawi bik ve hrim hrim kan duh a kha a awm a hei vawiin ni U_M_A ramlai tui branch kan hnatlanna ah hian kum upa tak tak te kum sawmnga chuang. Ten min ho a hei u kap thianga te u taite te u nghak te te u ze te ho te an ni a vawinia kan hlo thlawhna min ho thei hrim hrim a pawh hi kan lawm khawp mai a an chungah khan lawm thu kan han sawi chuan hei he lampang hi kan hma bak chho a ni a. Hei kan zo har dawn lo a khi lai khian thlam kha a ni a sawhthing pawh tiang lai chho hi chu tha khawp mai a rawn chhuk zel a. A hnim chu lian vak lo tawh lo hnim umm. Umm he lampangah hian hei kan thalai te bei chho a pu zitea te vau kha va hlim deuh hram hram lo aw umm hei behlawi hmun an lo thlo a a kual hnai dawn ni ih zo tep nia chuan mah eng i hmasir ami chau tuem umm mami te dite heti nge va inkhum sen ve dite hlip daih rawh baby chau tuem dingpui umm hei kan nula te an lian fel khawp mai duh tawk ang aw. An zo tawh dawn a ni hei tunah hian Hero-i te sawhthing hmun vawinia kan thlawhna kha kan zo tawh dawn a e hei a pui hiau hiau khawp mai he lampanga te hi umm zo dawn e umm. An chau tawh deuh niang umm chuan kan zo ta chaw kan fak tawh dawn a ni saw lampangah kan pheng a kal phei teuh tawh a hei thlam chhungah te an la awm a. Tuna kan hmuh khu kan sawhthing hmun thlawh kha a ni a hei hi kumina ring thar a nia saw lampang saw nikum lampang chu kha a ni a saw lamah chuan kan lut phei tawh lo mai ang a tihian chaw kan fak dawn a kan phei dawn a ni saw lampangah ei an lo siam a. Kan chawfakna hmun kan thleng phei ta he lam hi inbual duh tan a inbual theih dawn a lai hi chuan hei chuan lo fak tawh a lampang te khi lai hi. Hei pu thlenga te an lo siam a a buaithlak em thlenga buaithlak lo e buaithlak lo e pu chawng ro te nen patu an lo nia makin puar tawh lo puar lo pu zite a ei teuh rawh aw chau dawn sia ze ei teuh rawh aw puar dawn viau turah ngai ang aw chunga tira zira te he lampang a hi nula te an nia lai te pawh khawi. Salad vel te a ni. Pu Thangte ei chu ru aw. Hei he lam a hi chhuk zel a. Sama ei chu ru aw. Khum par tha a buang a. Bual deuhin aw. Thingpui bual deuhin ei ru aw. Chuan chuan hei Pu Rammuana te. In chau em? Umm Mazai a dangpui thu lo in pai Sanghate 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 an dawn ve umm Chu lampang ah kan chhuk leh lawk ang. Chau dawn hlawm si a hma mite vawi khat kha a rawn ti lang leh ang tiraw hei hi mawi te te chak leh tawh maw kum hing ei teuh rawh aw pu Zia chau em. Thu dawl ai chau em i teuh dawn nia chuan hnei pa hi i teuh rawh aw chawhmeh dang i pai em pai lo baby thein hi lawi la thein hi lawi la ni e. Hruaitu kuma siam a hei chuan a ilo a lampang hi hriat ah i thu ru aw u tluang te te sangha in pai te lem tho ni maw u nghak te ei teuh rawh aw. Rawn la thleng zel a ro te nuam em umm a duh tawk ve phawt ang chaw kha ei ve ang. Ah hian thlanmual lama awm ten chawn park a chu chu an chan leh tawh dawn a ni. He tei thupin an kal a, tun he lampang ah hian an chhuak bawk a. Chuan he lampang a hi president te an nia saw lampang ah pawh sawn an awm a. Aw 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 aw. Umm tunah hian hei thlanmual lamah ka awm leh tawh a vawinia hian nichina kan sawi ang khan thlanmual bung kan thalai ten an lo tuk thla hei heti zat hi an lo thawk tawh a hei ti lampanga te pawh hi mu thla rum mai a tihian vawinia hian. Kan president Aizawl lam atanga lo haw phei a hei a tan tirah eh hma deuh a rawn awm thei lo a amaherawh chu hei Aizawl atanga rawn haw ania eng emaw vawinia te hian lawmthu han sawi na te pawh a nei duh ka ring a chutiang chuan kan president hi han kawm lawk na kan nei dawn a ni. Ni hei kan hmuh leh kan hriat ang khan vawinia hnatlang general angin kan han ko a kan han ruahman a chutah chuan thawk chhuak kan tha hle mai a chu lamah pi vanal ro te lo lampangah an mi chhiat harsatna dam lohna avangin phai an kal a chutiang chuan hnathawh an lo lampang te. Tih chu kan ngaimawh pui a hnan thawk thei lo va tiang chuan mi sawmnga zet an kal chhuak in kan hria a lo lamah hian tichuan helai ah hian mi kan tam tho a khulam an zo tho beiseina leh rinna kan nei avangin mi sawmthum zet zawt kan awm a helai kan thlan mual hmunah hian bung lian pui mai hei kung hnih kan hmuh ang hian a awm a hei hi mipui lampang te pawhin an ngaimawh a chutiang chuan kum tir lamah khan kan ti hlum a tunah hian a tang te a tla a chutiang chuan harsatna eng eng emaw helai thlai hmual tlawh hleih theih loh ah tlawh ngam loin chutiang ang chuan hlauhawmin a awm a chuvang chuan helai hian vawiin hnatlang zing atangin. A thing lawn thei deuh te leh a khawl lek thei te tin a ram chhuak kawnga harsatna nei deuh te chutiang chuan kan inpawt peng a mi 30 zet kan ni a tichuan hei kan hma chho mek a ni a kan bei a kan chawl a kan ti leh mek a ni a tichuan vawinia thawk zawng zawng hi mi 80 chuang a chiah chiah hi detail tak hianin hriat a har ang reng a mi 80 zet zawt chu kan nih kan ring a. Chutiang chuan vawinia hun tlung takin hnatlang hlawh tling tak te pawh ti ta ila chutiang chuan kan nei thei a, a lawmawm hle mai a. Chuvang chuan vawinia hnathawk zawng zawng te chungah hian nia branch hmingin lawmthu kan sawi tak zet zet a, mi harsa te, mi lungngai te, harsatna tawk te chutiang chuan kan han inchhawm dawl a ni a, chulai karah helai thlanmual bung lo awm taka hi seng hawiin tih hian kan han ti thei hi a ropui ka ti a, a branch hmingin vawinia thawk zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi tak zet a ni. Chuan helai thlanmual a bik takin helaiah hian thingkung rawn ngai te ka tih ang tih ngai te ni avangin Chutiang ang ti thei tur lo awm ang reng khawp mai a, khatiang ang te Pu Dinpuia te, Pu Saingawia te an khawl chainsaw an rawn thawhpui a, thingkungah chutiang chuan an rawn lawn a, a bik tak pawhin an chungah hian branch hmingin lawmthu kan sawi tak zet a ni. Vawiina thawk zawng zawng te chungah member thawk zawng zawng te chungah khan UIMA hmingin lawmthu kan sawi tak zet zet a ni e. Hei hna tangkai tak. Thil ropui tak kan thawk dih pawhin a lang a, a lawmawm tak zet a ni tih kha aw kan sawi.